Awle, hmasa in thlirtu te ka lo lawm leh vek chu a, tu tumah chuanin hei tunlai boruak nei lian em em mai Mizo Idol chungchang kan lip se ve leh dawn a ni a, mi tam tak inhnialna ni mek, inhnialna dang kan bih chiang ve leh dawn a ni a, Sylvia i kan hria a, zaithiam em em mai a ni. Amaherawhchu chu top 50 ah khanin eng emaw palh zeuh kha an nei a, mahse a zai tha khawp mai. Chutih rualin mi thenkhat ten Zuangtui pa maw leh Rohlu a ngatinge tlin ve lo, Silvei pawh a chuti khati maw sawiselna tur a awm ve tho a, Rohlu a pawh awm mahse Rohlu a zai tha zawk daih si a, ngatinge Rohlu an tih tlak bik tih khanin patling leh patling maw nutling leh nutling a inhnial sup sup mai a ni. Chu chu kan en chiang dawn a ni a, tun tumah hian engpawh ni se. Nia competition ah chuanin han tihsual palh te hi chu thil awm thei lutuk a ni a, amaherawh chutah khan an zai dang maw ah a dangah khanin eng nge hetah a technical tak pawh a han judge khanin chumi line ah chuan a tha riau kan la beisei tlat tih te pawh kha awm ve thei tlat chuvang chuan rilru kan hman zauh chu pawimawh dawn khawp mai a, engpawh ni sela zai thiam titu ngah ve ve maw Rohlua leh Sylvia i te kan en dun dawn a kan khaikhin dawn a, Rohlua pawh hi. Eee ka idol i ni titu hi anga bang lo a ni maw vawiin ni thleng hianin a fans hi an pung thur thur mai a ni Rohlua zai kan ngaithla phawt ang a chumi hnuah Sylvia i an rawn tih fuh loh lai zeuh a pawh kha kan rawn en chiang dawn a ni Rohlua kan en phawt ang. A aw hi chu a nalh a ni hei hi maw. Thinlaian i cham engdang ka dawn thei lo. Ka thlang ber che run rempuian. Aw lo ro hlua hi a zai reh reh hi ni dup mai a enge hei studio chhuak maw engkim edit a tih nalh a khatiang ang zawng zawng a peih tur peih a a belh tur belh vek hnu a rawn release aw ruih mai a ni. Umm tuna rawn sak pawh hi a ni a, a then chuan heart rate Manuna nen an awi nang khawp mai a ti a, a thenin Manuna aiin a nalh zawk tih te an awm a ni. Tuna mi kha a sa nalh khawp mai a ni pawh hian eng emaw zeuh chet sual palh zeuh a nei a kha vanga tla ta kha a ni a, uiawm khawp mai kan ngaithla zel ang. Thinlai ruk luk hlim ngei e, tu dang ngai lo ten buan ang pawmin eng dang ngai lo bia thu. Aw hemi ah hian hla thu rawn theihnghilh kha a ni a, uiawm khawp mai a, a rawn tlakpui bawk a, amaherawhchu Rohlua hi a aw nalh zia te a zaithiam zia te Mipa aw maw mipa tam zawk aw ang kha a nei lo a, aw sial bik a neih zia rawn lang chiang a ni. Chuvang chuanin vawiin thleng mai hian comment na te pawh han en ula ka idol a ni, i aw nalh zaithiam ka ti ber che titu hi a ngah ber mai thei a ni. Mipa ah phei chuan ni pawh ni se kan ngaithla nawn leh lawk ang a, chumi hnuah Sylvia i kan en chho zel dawn a ni. Rohlua zai hi ngaihthlak a ninawm thei meuh lo a ni. Min ti hlim tu ber chu nang ngei hi. Thinlaian i cham eng dang ka dawn thei lo. Headphone ah phei chuan a nalh lutuk ringawt. Thlang ber che run rempuian. In run sang kan lo lawi zan khan thinlai ruk luk hlim ngei e. Tu dang ngai lo ten buan ang pawmin eng dang ngai lo bia thu. A hla hi umm a thiam chiang lo nge nervous thu kha chu rawn sawi a, hmarawh chu pawi khawp mai han satluan pangai se chu. Invawrh dawr thei dawn chiang sa a ni a, Juste pawh khan an ui viau kha a ni. Engpawh ni se, eng emaw palh zeuh a lo awm a, an ti tla nih chuan Juste kha thuneitu maw, thuneitu ber an ni a, endiktu ber an ni a, mipui tam zawk te hi phun viau mah ila, endiktu kan ni miau lo va, mipui vote pawh la lak a ni lo va, chuvang chuanin Rohlua an ti tla te pawh a ni mai, amaherawhchu khami ni vang khan Juste va dem viau pawh kha Umm a ngai chuang lo tih kha kan hriat a ngai. Engpawh a ni se, a aw hi nalh khawp mai a ni hi chu a rawn lar zui viau pawh rinawm a ni. Umm vawikhat che kan ngaithla leng a Sylvia-i zai kan lut ang. Tlai ni lem kawl a eng ruai e, kei zawng lung min len ngei e, thinlai an ni thar na ngai a zual. Thu lo tha pui eng an ka lo tawn che. I sak hming sawi kan bang thei lo, min ti hlim tu ber chu nang ngei hi. Thinlai an i cham eng dang ka dawn thei lo. Ka thlang ber che run rempuian. In run sang ka lo lawi zan khan thinlai ruk luk hlim ngei e. Tu dang ngai lo ten buan ang pawmin eng dang ngai lo bia thu. Aw, a thiam dah chu ngai reng a ni Rohlu a, aw mawi headphone a ngaithla ve mah teh u. Umm kal zel tura duhsana sang ber kan hlan tak zet che a ni. Tunah chuan Sylvia-i zai kan bih chiang ve leng a, ani pawh a lar vet vet khawp mai Mizoram pum piah lam maw state pawn lam thlengin boruak a nei tawh a ni. Umm kan en nawn leh lawk ang. Mah ten e tin kim dawn a ka len laiin hriat loh sak hming hmel tha ka lo tawn che a. Ka vei reng thin che thinlaia nang ang renga hmangaih hi. Ka tawng ngai lo he lei china i zun zama dar tui angin ka luang ral ta. I sak hmel tawn ni lo her thin mahse mit khap kar leh chhungin mual i liam leh thin. Aw Sylvia hi a aw phone hi Ngaih no a bai kan tih ang chi hi ni e maw? Hei mipa tam takin a va han nalh em? A aw nalh lutuk min hip a ni an tih ang chi voice hi nei tlat a ni. Chuvang chuan tun tuma a zai pawh hi he hla bik hi Sylvie-in a rawn sak anga sa hi tumah an la awm lo tih theih a ni. Amaherawhchu chu hei tam tak chuan inhlan ti danglam vak a, a thluk zawng zawng nen a nalhna bo thak khawpin an rawn ti danglam thin a. Amaherawhchu chu Sylvie hi chu a ni miah lo thung tlat mai a ni. Chu chu eng emaw palh zeuh tih lai tel lo kha chuanin perfect tawp ka ti a zai hi maw. I par mawina hi ka tan hian lungngaihna leh beidawnna Chahna ruama min thlen tir tu. Nih tir suh aw, hawi lo par ka en chim lo. Khawi lam la nu nge mawi nih le? Tu hrai len chawi nge mawi nih le? Tiang reng a. Ka dawn lungruk min ti buai tu ka tawng ngai lo nang lo chu. Aw hmeltha, Aw hmeltha i zun leh ngaih reng a na e. Aw le hawi lo par mawi nang tawn leh ni. Lo her chhuak leh thuai che kan chung thang vanah khian. Nalh lutuk a nalh lutuk. Chutin ka lei ro hlu ber i sak hmel mawi leh i sak ruang. Hmangaihnain lungchim tein. Hawi lo par mawi duh ten ka kuang kuah nan che. Ka dawn lung ruk min ti buai tu Ka tawng ngai lo nang lo chu. Khami chinah khan maw ti tawp chiah sela chu fuh tur a nia nichina ka sawi ang khan engmah sawi sela tur awm lo mai dawn a ni a hla kha a rawn sa nalh em em mai dawn Sylvia i takin a rawn sa mai dawn kha a ni a marawh chu khami bak chiah a rawn kal leh naah hian tam takin Sylvia hi an kap ta a ni marawh chu. Khalai kha tam takin an pai dam thei lo a ni a, khatiang khawp a langsar a ni ang a takin an tihtlin ṭal tih kha an rawn thur chhuak ta a ni. Engpawh ni se inhnialna a lo awm a nih pawn a awm tho a ni. Amaherawhchu endik tu tur te judge te huai takin a rawn che a, thutlukna an rawn siam a ni a, chuvang chuanin Ha ha chu rilru kan hman zo a pawimawh ang, Lalrohlua pawh zaithiam lutuk tho amaherawhchu judge te ber ina eh hei chu chuti khati hemi line ah hian Sylvia tha zawk chance pe leh ang an tih miau chuan nawlpui tan chuan in tih theih awm lo a ni, an zaithiam ve ve. Khawi lam la nu nge mawi nih le Tu hrai leng chawi nge mawi nih le Tiang reng a Ka dawn lung ruk min ti buai tu Ka tawng ngai lo nang lo chu. Aw hmeltha Aw hmeltha I zun leh ngaih reng a na. Ka lawm e. Aw engpawh ni sela Sylvia i zai chu kan hriat chian vek a rinawm tawh a, a aw nalh zia te a aw phone a no nalh thin zia te kan hriat vek a rinawm a ni. Engpawh ni se tun tum Mizo Idol hi chu tum dang a ang lo tlat tia sawiseltu hi nitin mai hian an pun ber chu tih rualin endiktute hian that thlawt a ni sawiselna tur ka hre lo a ni tia rawn fak Tu tam tak an awm belh zel bawk. Umm tuna kan hmuh ah khanin ehh an thutlukna siam Justin-a result a rawn tih chhuah hi kei chu ka lungawi pui khawp mai. An zai kan en nawn khan in lo ti em nge ni a eh kei chu ka ngaihdan ni tlat lo heti ang a nih chuan ngati pakhat an ti a pakhat an tih tlak bik ka ngaihdan ni lo reh reh tih kha i lo nei ve kar thei a ni. Khalai kha comment lamah khan lo sawi leng pawh ni sela Sylvia zai tawi te a kham awm lo tlat. Aw le hawi lo par mawi nang tawn leh ni. Lo her chhuak leh thuai che kan chung thang vanah khian Chutin ka lei ro hlu ber i sak hmel mawi leh i sak ruang Hmangaihnain lung. Lungchim tein Hawi lo par mawi duhten ka kuangkuah nan che. Ka dawn lungruk min ti buai tu Ka tawng ngai lo nang lo chu. Ka dawn lungruk min ti buai tu Ka tawng ngai lo nang lo chu Aw hmeltha Aw hmeltha. I zun leh ngaih reng a na. Aw, nichina khami a rawn tihsual zeuh ah kha chuanin han ti tluan law law ta sela maw keyboardist hianin a rawn eh siam rem tho chu ka ring a live music te a ni a track play ang kha a ni lem lo a chulai chu ah Sylvia khan inkhatia vawi hnih rawn ti zuk loh khan maw an in an lo practice thin dan ni lem lo a a rawn lak hma hret pawh khanin keyboardist kha chuanin a rawn siam rem thei mai dawn ta a ni khalai kha han ti tluan law law ta se la khatia ip zuk zuk loh khan a nalh awm tho sia tih kha rilru a lo lang a ni. Engpawh ni se Sylvia in next ah chuanin top 20 intihsiak hunah chuan a tan ve fe chu ngai dawn amah hianin maw mi tam tak an lungawi mi tam tak fans a nei a mi tam tak haters an awm a ni chuvang chuanin top 20 ah chuan tun ang mai mai maw palh zeuh ang kha chu tlak a ni dawp dawp dawn a ni. Chuvang chuan Sylvia i palh awm lo turin maw confi takin khami first round a mi mi hip zar ang chi a rawn pho chhuak tur khanin duhsana ka hlan a. Chutih rualin tuna kan hmuh pahnih ah hian Rohlua leh Sylvia ah hianin an result ah hian enge in lungawi em nge awi chiah lo em comment na lamah khanin in lo thai lang ve leh dawn nia.